Vawiin hi October ni 29 inrinni a ni a, helaia detox camp ni sawm atanga tun thla ni sawm atanga kan han ruahman a kha hei vawiin hi kan chhuah hun a lo ni ve ta reng mai, kan camper hei kan thiante chhuan chak tawh nizan pawh an meng rei khawp mai a dar hnih te an thleng a a meng rei pawl chu. Ani chu heng a chhuak peih vak lo. Aw ani chu heng chhuak peih vak lo a mu bu pawh an la siam ve lo hei an la mu deuh tlat mai a. Tha pawh hei lungleng tawh khawp mai aw in lamah nghak tu a pawt tu na tawh bawk a hei Henry te tluang tluang a Thangte ani electric veng lampang a ni a helai an rawn lut a chuan hei Rema hi Zohnuai ani ani pawh phur tawh khawp mai hei. He lai te hian mutna a ni a chuan helaiah hianin detox period ah khan ah kar hnihna ah khan Pathian thu kan sawi thin a zan tin heng laiah hian tu emaw chu ah lo tlan chhuah ruk a tum a hei helai bar pakhat hi lo ti chhia a a zuan thlak tumna lamah ah a intina tunge chu ka sawi lo anga a ke tina palh hlauh mai a. Chuanin hei ti hian camp tawp thleng a awm ve theih phah a, malsawmna a ni maw? Pathian malsawmna tiraw RB? Aw a tha e. Tan chhuah ka tum a hei. A Pathian in phal lo nia. Aw a tawp thleng awm a hei malsawmna pawh a dawng nasa chho khawp mai. Hela i chhuak chak tawh em? A chak lo e. La awm nia kan duh ni. Thangte nang eng nge i phur tawh em? Kham awm lo khawp mai hei. Henry te Rema te enge aw nimin Bethel enge i hlawk em Rema hlawk pui khawp mai maw Ka tluang nang enge i i kar khat ti leh dawn a i awm pei ngem pei a a a tha lutuk tha lutuk vawiinah kan chhuak tawh dawn sia ui awm dawn khawp mai hei thla khat chhung kan inchen chilh a chhungkua ang maiin kan awm a. A tam zawk hi min chhuahsan a, mi 70 dawn hian min chhuahsan a, a tawp khar hi pasarih kan awm a ni. Vawiinah hian kan chhuak tawh dawn a, heng te hi kan hriat vek tawh dawn a, kan biakin ah luhna kawngka ber a ni a. Chuanin chung lamah an chho lawk ila tung zingah hianin PYD executive ho te nen chaw kan ei khawm dawn a ni hei erawh an bawl luih luih mai PYD president aw PYD president nia erawng bawl hei eh RC eng nge tung zingah hmeh tur. Uisa leh arsa kan siam e. A khai. Kem chhuk tur te ni bawk a. Aw, phur awm tawh ve. Nge, phur awm khawp mai. Aw. Ai, not sure. Mai. Aw. Chaw kha, chaw kha nun zang a inchhung. A va tlem ve. Lenny, eng ei kan a? Arsa ka nga. Arsa a. Kha zawng kha ni. Aw, he chu uisa ei thei lo. Eh, uisa ei thei lo khan chuan maw. Um, eh, a lawm awm e. Aw, chhun thil inchhung kan hun hmanna lampang va thlir lawk ila. Tichuan hei tunkar ni 24 tang khan nimin thleng aw ni zan thleng kha nih chu. Helai hmunah hian nitin hun kan hmang thin a, helaiah hian power point hmangin projector hmangin ahh Pathian thu kan sawi thin a, nitin darkar chanve atanga darkar khat inkar ah hun kan hmang thin a ni. An hlawk pui khawp maiin kan hria a, hei kan camper te Thangtea leh Rema Kohhran dang Salvation leh Baptist lampang niin kan hria a, anni pawh sual ngaihdam nan Lal Isua Krista hmingin naktuk zing inkhawm banah hian baptisma an chang dawn a ni. Chumi rual chuan Kohhran member Nisa Pathian thuthlung a lo hmu fiah thar Henry-a te pawn baptisma an chang nghal dawn bawk a. A lawmawm khawp mai heng lai vel hi kan chawina a hmun a ni lad te nitin pmd te nen eirawng in bawl sak thin a tukin zing chu kan han chhuak a hei executive ho in eirawng ah an bawl sak a ni heng laiah hianin kan in veng ngun thin khawp mai a luh tirh ah kha chuan tlan chhuak tawk te an awm a marawh chu hei Pathianin a tawk chiah min hum sak a. Mi pasarih Pathian number chiah chiah a tawp an thleng a ni. Thante pawh lung a leng zai nasa khawp mai. Heng te hi a tan tir lama suffer tuar taksa ina tuar ho tih mai ang an enkawl na te a ni a. Chuan hei tah hian Sunday School Hall ah hian TV te hi kan chhawp tawp a nitin ah hun awl an ngah a chuvang chuan an hun awl hnawh khahna tur atana TV te kan han chhawp a ni. Helai hmunah hian thla khat chhung Pathian tihdamna chan beiseiin kan in enkawl a, anni hi Pathiana beiseina pawh nei em em lo nu leh pa chhungte Tih lawm duh avanga lo lut te an ni a, hei a rema pawh hi nizanah testimony sawi a, a nu thu awi avanga helai rawn kal hi a ni a, a beiseina em em pawh a nei lo. Amaherawh chu ani hian naktukah hian sual ngaihdamna tur atana Lal Isua Krista hmingin baptisma chang dawn a ni. Taksa damna mai piah lamah thlarau damna an chang chho zel a, a lawmawm hle a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chuan hei tuna kan zai tu ber guitar pet tu hi Thangtea ani pawh salvation a ni a, eh sual sim in a ngaihdamna tur atana Lal Isua Krista hmun baptisma chang dawn bawk a, Henry-a pawh hi a chang dawn bawk a ni. Lawmawm hle mai, taksa damna chauh beiseiin an lo kal a, ruihhlo an simna tur atana chauh an lo kal a, then chu awm tluan pawh tum lo, a lak loh a chhuah tum te an ni. Mahse Pathian min humsak a. A tawp thlengin mi pasarih an awm a, chuanin taksa leh thlarau damna an chang a. Nimin lamah te khan Zobawkah Bethel kan va nei a, heng te hi mittui tla zawih zawihin an tawngtai a ni. Ka pian a hnu lama khatianga ring khan Lalpa ka lo ko ngai lo, khatiang khan Hallelujah Amen hi ka la pe ngai lo an ti a, chuan Thlarau Thianghlim Baptisma te an chang thar a ni. Hei Rema pawh hi Thlarau Thianghlim Baptisma a chang a, lei tih danglamna tawng hriat loh Lalpan a lei rawn hmangin Lalpa a fak a, chuan a sawi tawh ang khan Sawngaihdam Baptisma a chang dawn bawk a ni. Umm an lung a leng hle a hei Pathian fakna hla an sa a nih hi. An inngai unau pianpui ang mai a in en a, Pathian hmangaihna an thinlungah a awm a, eh an inthlahlel em em a ni. In hre sa lo veng pawn a mi te an ni a, mahse Aw hei an hotute an ni hi Hei hi unau pa NS a ni a, camp tan tir atangin a tawp thlengin helaiin an riahpui tawp mai a ni. A inpum pekna avangin Pathianin hlawhtlinna min pe ni te pawn kan hria, kan lawm hle mai. Chuan hei Tluanga pawh a ni a, ani pawh hi a tan tir atanga a tawp thlenga riahpui tu a ni a, tah hian Bawia Hmingthana ani pawh hi hei lo chhuak lawk a. An pathum hianin camp bul atanga tawp thlengin an riahpui a, an ni inpekna a zarah Pathianin mal min sawmsak a ni. A lawmawm hle mai hei, sawi tawn kha unau ang maiin an awm. An inthlahlel em em a, chhuah pawh hi tlan chhuah tum tum thin kha tumi zingah hian chhuah hi an hreh hle a ni tawn a. Awle tuna sawi ang khan naktuk Sunday inkhawmah hianin hla kan rem dawn a ni. Pathian nen ata ka bo nu tunah ka lo haw tih kha hla dangte pawh aniang chu kan sa dawn. Hei Rina hi a lo chhuak bo palh loh mai a chinah khan aw ani pawh hi zu ina a tih buai zu in lo a awm thei lo a ni a Salvation camping pangngai emaw tiin Aizawl tangin lo haw vang vang a Pathian ruat a ni a. Zu in mi zungawl vei te tana kan ruahman tel chiah lo. Amaherawh chu anmahni an inhuam chuanin rawn lut rawh se kan ti a, rawn lut a ni pawh. Niminah khan Ka dam chhunga ka pian a hnu lama khatianga ring khan ka la tawngtai ngai lo ve, a ti a. Ani pawh mittui tla zawi zawiin Pathian tihdamna a chang a ni. Ani hi Buaia a ni a, helai hmun riahpuitu kan tihna zinga mi pakhat kha a ni a, an inpekna a nasa khawp mai. Tichuan heng kan kan camper te hi anmahni an lo inrawt tur a, thawhtanah hian NSA te huanah dilah Cheikhawm pahin Bethel te pawh an nei dawn nuam tak a ni. Pathianin a kaihruai zel ang. Awm tah hian en zir lai aw nakinah youtube ah ilo en dawn nia. BYD committee member te OB te umm hei kan media BYD sub committee media cell lampang te pawn hei ah vawiin a kan hman te hi tha an la mek a a zui umm he pawh ni inah Bethel na lamah lo kal a chau khawpin ka ring chau ang a zui ken chhuah hi i ui em ah kar khat kan ti leh mai dawn nge tiraw chau khawp mai. Hei hi kan baptisma khu a ni a. Helai velah hian nitin hun thla khat chhung kan hmanna kha a ni a. Awle tun puma kan detox camp ruihhlo ngai te puala camping kan siam chu vawiinah hian kan chhuak dawn a lunglen thlak khawp mai chuan tir atangin kohhran ho ten tawngtai khawl ah ho ten theih tawpin min tawngtai pui a tuk tin zan tin khel lovin bang lovin min tawngtai pui a Pathianin kohhran ho te tawngtaina a chhang a vawiinah hianin an chhuak thei dawn ta a lawmawm hle mai. Engkimah Pathianin ropuina chang sela, Pathian min kaihhruai tawhna zawng zawngah kan lawm em em a ni. Lalpan ropuina chang rawh se. Amen. Hei hi kan biakin a ni kan biakin a ni a helaiah hianin eh Pathian thu nitin an rawn sawi a ni khatah sermon vawi thum kan ngaithla a zing dar sawmah sermon inkhawm kan nei a darkar chanve atanga darkar khat thu kan sawi a chawhnu dar khatah kan sawi leh a tichuan zanah dar ruk leh chanve ah inkhawmna kan nei leh a ni tichuan hei tunah hian chaw kan ei anga kan chaw eikhamah hianin ah speaker te leh camper te chhungah hian kan lut leng a fuihna thu thuchah hnuhnung. Kan han inhrilh ang a, tichuan chumi zawhah chuan kan chhuak ang a, helai hian kohhran ho ten camper te chibai bukna hun an lo hmang dawn a ni. Lehkha tih zawng kha kan hun hman theih ni sela, an Pathian Lal Isua Krista ropui rawh se. Amen.